Sam somsari pasari na ka o in pathian chu ka awanga ka o in pathian nge chu ka awanga ani chuan kalama beng alo chi ang kamang an ni chuan lalpa ka zonga ka kut hi zana po la thlovin ka phar renga kanun na hian thlamua na du lo pathian ka hrenga ka boi thin ka ngai tua ka tharau hi a chaw thin kamit te hi ichel meng reng thina trong thelo khopin kamang ang thin ma sang ni te ka ngai tua man lai kum te chu zana ka ngai tua neu newa ka don vela ka in zot thina ka tharau poin thanem ngai takin azonga lalpa chuan kum khuaina thlau thadon em ni o engtika ma alom don to lovem ni o angil nei na chu abo len kum khua don em ni o athu tiam chu chuan zong zong thlengin abo don em ni o pathian chuan khongai a theng hil em ni o alai nat na te chu thin urin a kharta em ni o tin chu chu ka chaklo na awang ani nima sela chung nung bera kuding lam kum te kha ka hrenga nge lalpa thil ti thu te kha ka soyanga ma sa ngai thil mak ti te kha ka hrenga nge in ha tho zong zong kha ka ngai tu bokanga I thil ti te po kha ka chu tange ka ti a o pathian I kong chum hun thiang lima a oma kan pathian ang hi pathian ro pui tunge om nang chu thil mak ti then tu pathian chu ini a mitin zinga chuan I chak zia I hriat tir thin I banin I mi te I chan chuaka zakopale josepha fa te chu o pathian tuite chuan an hmu chia tuite chuan an hmu chia an hlawa tui thuk takte chu an khur boka chhum te khian tui an lei bua a van te khian o an chu a I thal te po phezok zoka I khopui ri thom chu thonga leivira a oma kol phe te chuan khovel hi a en zok zoka lei hi khurin ang hing dura I kong chu tui fin riata a oma I kal kong te chu tui zau taka a oma I hniak te po mu thei ani lo Mosi ale arona kutin imi te chu beram rualangin I hruai thin